chi bai vek ule tun tum chu phone number WhatsApp kan save contact alang thailo ti lan dan yan soite ang phone number WhatsApp kan in thona WhatsApp atangin kan lo save amaro chu kan phone contact alang tel ve thei tolova call pa ngain kanan call dona kan contact ka WhatsApp kan save sa kha kan mu zo ta thin lova WhatsApp chop a mu theya WhatsApp call le video call chawina call theya call pa ngaina call thelo thina chumi WhatsApp a chawin save phone contact a save dan phone contact kami chung chang kha yan soi fi don te ang iti hian phone number kan in thona chuan ta hian WhatsApp a hin kan save don ta add contact tia kan zu meta chuan hetia in thonang ang hian kan in save ngal mai adu le a edit theya ming kha chu kan edit anga chuanin heta hi save ti lo langa ta han kan zu save maya maro chu WhatsApp a chau khana langa kan contact alang tel ta thin lova kami kha achan chu hei helaya sync contact to phone ti hi ain off wangania hi kan on chuan kan phone number WhatsApp kan save kha kan contact a in sync ngalanga contact khana lang ngal dona amaro chu hemi off ava chunga kan save awang hian kan contact khan alang tel thei ta thin lovani kha contact alang tel ngal tur kan du chuan hi kan zu onanga chuanin ta hian Google account amo kan phone amo save tur khan du thlan tur lo omanga hian kan chu select chuan Google account le phone khan a save na tur du zok zok a thlan theya Google account zok kan Gmail a zok kan save du chuan Gmail zok kan tikanga kan phone kan save du chuan kan keimani device kan save du chuan device zok kan zu tikanga chumi nuwa continue kan metanga chuan kan save anga kha phone number kha kan WhatsApp ale kan phone contact khan alo lang hal mai don ani maro chu hemi sync contact to phone ti hi ain off a chunga kan save ka chun WhatsApp a chau alang ta ti khan kan save ta ni hi kan contact khan kan han zonga kan mu zo ta thin lova ti khan contact khan kan an zonga tuna kan save sa kha kan mu zo ta lovani contact khan in save tel lo ta chuwang chuan kan lo buita WhatsApp ka chuan ala lang reng sia WhatsApp kan an zonga contact khan ta hi lo lang ngal mai ta sia WhatsApp chau khana lang ta ni hi kan phone contact lang tel tura kan zu save du kan zu siam don chuanin ama han kan zulu tanga chuan ta hian kanan medlenga minga hian chuan ti hian alo langanga elaya dot pathum hi kanan metanga kan edit ang edit hi kan metanga chuanin ti hian ming ka chu edit theveka ta takhan hi kan zu on le ang sync contact to phone ti hi kan zu onanga chuan kan save thale ang chuan kan contact alo lang to don ani the phone number kan save WhatsApp chawa lang thei kan contact lang thei lo po kha ti khan kanan edit anga kan edit na khan sync contact to phone ti hi kan onanga save hi kan metanga kan save ranga chuan kan contact alo lang to don ani kan contact khain update ta contact khan kanan zong le sinanga contact khan kan lut anga hian lo lang tamai ni ti khan WhatsApp contact number kan save phone number kan save WhatsApp chawa lang lo khan kan contact lang turin tiang khan kan lo siam tha thaya ka khatun lai mi thren khat boina phone number WhatsApp ka save hi
call pa ngai ka call donin contact ka mu zo lo kan ti thin kha khatiang har sat na kha ol samte in ti khan kan lo ching fel thei don ta ani ole tun tuma kan video chu khati khania tir to te in java in man nuam vek ule